technical Khawvel kan lo lom le veka cheu ton drama chuan kumsang ni somni palia ti chua Netflix drama series mu nom tak mai Japanese web comic lar tak be chana siam dear sa chanti chu kan thlir hole dona he drama hian kumruk chung zet lo in ngai zong to tena zirna awanga an omshan nuwa in phatsan na le ambe don an ton dan chan chin kan mudon ani sa chani le kyosuke te chu thinglanga omni in kumruk chung rin om takin nanin kopto a nima sila kyosuke chu college kalturin Tokyo lama panangai tatlat mai college kata anludral thelawani chuan te in intiam na an nei to a chu mun shana an omdon huna an thianghlimna in hlan chuani nima sela a huna thlen chuan sa chani chu hlaule devin abial pa chu anam sondaya chuti laya kyosuke mela nualna le inrin tok lo na om chu muthiam lovin chu anol na chuan kyosuke thinlunga zona tam taka siam ti reng a shelawa ashya de zong chu kum enga moza chung chu in hlataka an omangai ti le ama a kut in kai riala school kaldun ti velte lim takanui dun ti angte chu a to don lo ti chuani a chu chuan miril ru thianghlim le poisoi lo tak sa chani chu atilung chia in anin thaliam doni chuan a trabang theilowa kyosuke chuan athiam anga hnemin iri runom nan enge ka ti ang ti ina zota chuta sa chani chuan akut chu chelin a thei huna pianga lekha thonji aturle engthil po thlengse rin om taka oma an inkara chuan me chedang klak je tir lo tura intiam tirin chu chuan ngai thata ken om tir lep thei phani atir tharuk chung vel chu kyosuke po athutiama dingin tu mei chiama a in hnim nai tir lova ma se sa chani chu lekha athon ngai lo mai ni lovin a lekha thon te po chu engma achang len ngai lo thung college nun chu khor thla ke ti in amal shin hle a han kom big em po chu nei lem lovin a classmate ten ngai zong an thak zung le mel shiat an nei bel zel mai te chu a mu chuan aril rukil khata sa chanin an thutiam bo pela a hnar lai te chu angai to azui reng thina in rin tok lo na anei pha in sa chani chuan alo mangai tak lo nia hriat chang anei pha ta fo mai chutia ril ru boy le amal ang reng ta ka om lai chuan ni khat chu konga akal lain a then om nu kor noi zar chu a ma zona tak chuan aron tla a char sakin akong khar pon a chuan ada sak ve maya chuta angoi renga kalson maya tumlai tak chuan kong khar chu ron in hongin meche mel thazet mai ron chuak chuan lom thu aron shila a ming chu shino ani thu shilin zeideu tak hian in mel shia tirna te chu anei zui an in mu voi ni na chuan shino in kyosuke lekha tur lo lak sak chu ape a chuta tang chuan khodanga bial nuwa nei ani ti chu thethiamin kyosuke bianga dum pa le chaideu ti hian ibel nu in atihlim zo lo cheni mo atia anuwa afyam thu mai mai ani thu soizom le ngal zet ma se athu soi masak zong chuan kyosuke ngai tu an chu article thui le a avoi khatnan sa chani le kha thon tur chu zia ve tumani nima sela thutam po azia man ma in thil thleng to muddunan tumchuma sa chanin anar lai kha amit thla alang non le china engma aziak chuak theile ta chuang lo chuti lain sa chani ero chu angaya thatok em maya kartin mai chuan kyosuke chu le kha thon thinin a thian te phei chuan omzia omlo thule kol top mai tur te chuan an ron hiala mase sa chani ero chu be dong du chuang lovin kyosuke an lekha aron thon let hun lo nga rungat po chu alim omati thu a soizoka chu manga ina omzia po ninge ya asha to wangin chan adon ngei theina na tongtai zia china mase a be se na nei ve te chu ni tin main a thlon non le thin chuti lain Tokyo lama thung chuan kyosuke le sinoi te chu an in mu fu jingtial tiala nikhat phei chu meche zei tak sinoi chuan kyosuke chu thian hlui angmaya beswam swamin atira kyosuke chuan ladatum ve hle a mase sinoi jok chuan a khohar zia chu muthiamin a ve thlem ta vela a inven re theidon le don lo chu a enchin vela ni ber zan khat chu a then om nu le papakhat lo in case lai hi kyosuke chuan a mu a chu pa chuan thata ka in mel sha tirna te nein shinoi pasal kana me ani thule nathila wanga re tak taka jin bo thin thu te chu asoya chumi zan po chuan nathila wang bokina jin chuak le ngalani
Kyosukian sinoi chu pasal nei reng sia ama a han chai vel thin te chu om lawati thuwa shil chuan sinoi chuan ila thutak vak chuang lawi mokatia sin atimaya Kyosukia chuan engtin ma chang let lo chuan chosanin sinoi po chuan ahnunga zui chung chuan mi pahnih te chu lo in nei po ni se an in hmangaih tina ani kher chuang hlein nei amati a Kyosukia chuan chang lem lovin sinoi chuan akong khar hon pa chuan onem deuh tak hian Kyosukia chu a ina leng turina soma nge I hlau deuem ni tile zeu pa lutin experience lo nei to ti taka aril ru chu asuk sak thiam hle atira Kyosukia chuan anar don anga anan lain achung rila khohar rukna alo nei wange ni a adai ngai lo dai ve china chak shim shim wang ni don ni rin lo tak main sinoi som na chu apom tatlata anche dan zong zong chu sinoi pasalin aru kenalo muvek ti reng an shelo atuk zianga ero Kyosukia chu in thiam lo na ina khat zui le ngala sa chani ne na an thu tiam le ale kharon thon chinte anui mel poi soi lo tak mai te chu amithla a aron lang zut zut mai agor te chu hangal sok sokin shinoin coffee siam saka tumpo chuan rang takena chwa san zui ta maka chu athil ti swal le a in thiam lo na te chu tle ofai the in be se ni om tak chuan in bual ngal sok sok ma se athil ti ten om tak chuan limthla ang main a zui reng to don si tlai khat chu khoma a thut lain abang chu sinoi chuan zoite hian aron kika Kyosukia chuan haider tum ve zet ma se thlemalo olve hle ani ma na atopa topa chuan haider theilovin ava pheile tange nge a sinoi la chu pasal nei to aloni bok nen tlangwal zakzum ta Kyosukia chu zei takin in chunga chuan a potluta Kyosukia in thiam lo le deuh chwa tum chu kwa bet tlatin Kyosukia chuan thilakal thuilu tuk ma atop san chu adu venge ya ma se a then omnu zei tak main eng thilemo ashil ruk zeu nu chuan a in thiam lo na le a hre deuh na zong zong te chu are ngal veka khlem na chu in ne tir le tange nge ni chutia Kyosukia mi zia le a omdan in thlak ta chu sinoi moi na le a thlem na awanga run in thlak thu tani lawa sa chanin a hnar tuma in ren to khani in kumruk chung zet an in zui chung zong khan tum aya thui an kal ngai lawa ama saber chu special tak ni tura an du awanga an in thla don nai khat thlang ni in sa chanin adu le tak lo nu khan Kyosukia po in a soi pui to ngai lawa ma se kha khan in rin tok lo na lo nei tirin aril ru chu kongtam takina thlak tir pha ani lelama a chanten kumruk chung zet an in kom chungin an lamudun mi alo ti an hria chuan makante in an thong hle maya an kum le an in zui rei to ngai to a thianghlim taka an la in kop thei chu tunlai chana chuan hria turwang takani thu soin sa chani ero chuan ti an tum chuma a hlo le tak thu thu a soya Kyosukia po chuan a hria thiam nge ya ringin chu wanga soi chuak non le talo po ani a ring ve top mai ani chuta a thian nu chu zalo deuh hian anui suka atlang puin bipa ten nolan ni to chuan an tum non ngai lo thu soin sa chani chu long distance relationship din hun chu ader thon thu le in lei chen na tam tak po a chiat pha thin thu a shila chuti chung chuan sa chani ero chuan Kyosukia arin tok thu chu ala soi fana a thin lung chung ril taka ero hlo thon na nei chho chanani chuti lain Tokyo lama thung chuan Kyosukia le sinoi te chu supermarket a kalin kondoman le duna chu a classmate ke to chuan lo mu fo in thla alo lak sak nge nge atuka ke to chuan Kyosukia chu va thut chilin player ani thu chu pom mai turin athi a Kyosukia shil hei mel mu chuan approve na tur video alo lak chu entir zuin in lamanga izong nei reng chung se in I chol hle hle theilo ani mo ma se ke po ni ila eti ang tho hian ka ti ve nge yang ati a chuta Kyosukia chuan nang ang ka ni lo ti chunga tho hluain ke to chuan ke ai po in I thalo zok ke ti chuan ka ni na kalapom talalom te in a shil Shinoi nen an in to na tangin Kyosukia chuan sa chani le kha thon chu hon po a hong to ngai lawa bo ma chuan da khom che u ringotin zantin mai Sinoi apartment a chuan an tom dun thina Sinoi chanchin po chu a hre thui ve ta hle Sinoi le apasal chu kumtam tak an in nei to a apasal kana me chuan in lian tak le sakin khatina ahman tur poisa tam tham tak a pe thin boka
ma se nathila achua renga wangin hunan mangdun tam lo hle chu thua soi zo chuan Kyosuke chuan engwanga inlian le ro pui tak nei ring si a chu apartment te reu te om chu thlangtlat nge ani azota Shinoi chu nui sukin chu inlian le ro pui taka chuan khohar na ba ka hmu lo thule tuna achen na apartment te takte a ero himtlata in shia thua soya chuta Kyosuke chuan I pasalin she chuak ta se engtin nge tia azo chuan Shinoi chuan a she chuak lawang lo she chuak po ni se enga ma angai ka ring to lo tia changin aril ro omzong zonga soi chwa nu chuan zang hokina in sha a chumi nu chuan Kyosuke chuwa pan na yin na fopa anche dan zong zong chu a pasalin lo record vekani lelama sa chani chandu chuan sa chanin Kyosuke atlo atum ve tak tak ti a sha chuan alo phurpui hlemaya kondom chi sang sang alo kol thatte chu pe chavin experience la nei lo sa chani shil hailu tuk chu anui suk ringota a chandu chuan engthil po thleng se inven na chu ngai poi mo hle torin a cha lop lop mai ani ti chuan atuka sa chani chuan a thom no te chu pekin Kyosuke surprise tur chuan a chuak ta a ma se Tokyo a Kyosuke omna veng chu azong muzo ta tlat lo a phone a map mang chuan zong ve na sa hle ma se a sha thiam theilawa chutia beidong taka konga kal lai chuan puitu tura muta hlau maya chu tu dang nelavin Kyosuke an aru ka mu thin Shinoi alo ni Kyosuke class bangarun ho chuan pona Shinoi na lo ngak ring to a Kyosuke a chuan chutia pona in mu chu a himle himlo zo atum lai tak chuan Shinoi nungalo biru sa chani chu aron chuak lol maya angai em Kyosuke chu kwa ngal vatin abial pa mela za na le in thiam lo na lo lang chu mu thiam lova chuta Shinoi in ibial nu chu adu om reu hle mai a alo ti po chuan chang du lovin arangin in chunga sa chani chu a hruai lu ta ngal sa chani chuan azin kongle athil ton te chu phur taken a shil ngal zungzunga ma se Kyosuke an engma soilova angoi san ringa mu chuan sa chani po chuan shillok lova arun inlan thuta wangin Kyosuke chu alung oilo ni inangaya in thiam lo le rilruna rutak si chuan hotel a zon mai tur thu soin chwa atuma ma se Kyosuke chuan nunglama tanga khwa in atidinga odam dia hian lepeka chuan iron kaldonin min shillok to la keima nge in karun lamdon chenia ati a chu chuan sa chani chu atilom ve tok em mayani a inti fai zo nu chuan zam de utak hian Kyosuke chuwa panin zanina chuan katlan cheto lawang kan mudun theyangem ti ena zota ma se abei selo takin Kyosuke chuan a in pelo chung chu in nur lui angai lo thua lo shilta dai maya chu a hnol na tong kam chuan sa chani chu tina viau ma se anat na chu thup sham atum thung chuta athum no a thle mol lai chuan bangron king ri hi a sha a enge ni sha tuma avakun nei chuan khumbula kondom la in hong lo pahni lo om chu a mutamai a thin phu chu arang ngalin thil chi sang ngai tu ana chuan arun lang zut zuta bedroom atanga Kyosuke aron chwa chuan sa chani chu alo trap na sa hle sa chani chuan ama ale ama chu in thiam lovin Kyosuke alo narawanga thil thleng vek ni inangai le ta zoka ma se Kyosuke chuan ata ani lo thule a chanten anpreng na mai ani thulo soivatin sa chani chu akwa ngala mani in rin tok nat la chamle me che innocent tak mai sa chani po chuan alo ring vele mai bok Kyosuke chuan sa chani chu alama pot nain akisa ma se amitla a Shinoi mel ringot chu alana wangin aya thui kal lui theilovin sa chani chu puana sin thatir ta zoka chuan lama sa chani chu ala in pelo chung ti lui tum lo tur a shil dain an mudun lo wang maya a then ngai lo tur thuwa shil boka ani na taka ero a ngonga Shino in love bite asyam sak chu a mu a hlawani anu dewa sa chani chu amu hildera Kyosuke omdan shia ta du wang ni in Kyosuke chuan pon sin thatir ringotin chuata chuan amuthunga chumi chum chuan sa chani jok chu nol nia in sha in na ati tak zeta zona tam taka in zot non mol mayani atuk zinga Kyosuke an sa chani chu Tokyo afan kwalpuya mun puya lakal ngai lo ti taka sa chani chuan nuamati ena phur hle a
mase Kyosuke ero ngoi ringotin a mela chuan phurna emo lim mele mo po mo tur om to me ulo chumizan po chuan Kyosuke chu chhuata amuli a sa chani thinlunga chuan ngai thatlo na tam tak omma se nui mel pudlui sham tumin kut inwan chunga an mu theile theilowa zota Kyosuke po chuan engma soilem lovin akut chu alo wan ve mai bok sa chani muthil nu chuan Kyosuke chuan akut chu thlain thom dim takin a then omnu bula chuan awa pheile a anti tur anti zo nuwa sa chani bula alet le chuan in thiam lo na nei mel po puto lovin sa chani chu puana sen chatir maya engma thlenglo ang main chhuata chuan amule tani sa chani kar top chul man chu alo top ta dir maya letle a she thuwa soite chuan Kyosuke chuan be se na siam sakin lepeka chuan keima in karun tlo to ang che summer break a chuan rei takan in muthei to ang ati chuan choble chilin sa chani chu ahlim le ta hle a akaliam ma chuan zoi sap hian thu sei tak po angai lo inne na changa le khathon pakhatal po ka don chuan atog lutuk ti a shilin rilruwe ro lo ti ha pha wak chuang lo turina shil zui shama Kyosuke po chuan athon nge tur thu shilin an in thlaliam tani skula alet le nu chuan a thian te pani chu engkim shilin Kyosuke anena an thalak dun te chu phor takena mu tira chuta a thian nuina kondoma kentir ho pek le chuan a thian nu thong lu tuk chuan engma in manglawa mo ati hu maya sa chani chuan kan manglo ringot po ani lawa engthilma kan tilawa lom tia changin Kyosuke an muang changa kala du thua soite chu a shilfia nima sela experience lo nei to a thian nu chuan thil dik lawa om ti chu she thiam ngalin ani theilo shim shim ti in an thian pa chu awapana diktakin min han shilte in ngai zong lanau pang takte chu ni ni chung in khata om dun ta se mi papa ngai tak chuan engma atilawanga mo ti in konfi takena zota chuta an thian pa chuan alu lo thingin chu chuan sa chani lo thon ruk na chu atifia in anathar hle a thian te bula chuan Kyosuke a rin thu chu soina sa hle ma se a chung ril taka ero rin hlelna alo piang dai to ani chu athil ve em a soi chhuangai si lo chuan mangchia aman tir pha ta fo maya amu manga chuan Kyosuke an ngai zong dang alo nei san fo awangin angai tha theilo chuan Tokyo akal le wa chu chulina shetani lelama Kyosuke chu khom dan in thlak thu ta wangin a khwa lo sikmeka a then omnu sinoi chuan lo en kolin e tur siam saka tum nalama fridge ha chuan e tur siam sa alo omnuala sa chani chuan akal ma in e tur le kha alo nu chia sa thlapani ma se sup le e tur de chu alo chian man to awangin nom lo ti deuh tak chung chuan sinoi chuan apaya Kyosuke chu bial no fel tak thil ngai to kim le ngil nei tak mai thianghlim taka ama mangai tu aneya wang chuan van ne ti thu shilin aya tha angai sak tur ani thu te chu a shil zui boka chu thu sinoi ka changkhera Kyosuke na sha chuan om lawati hle a ma se a chan man ma chuan kong khar chu tu emo hian ron kikin anwa hon chuan nula du om deuh hi po na alo dinga a ming chu mailing ni in a college kal puyani bok middle school an kalaya chang to in a rukin Kyosuke chu alo du to a mase Kyosuke chuan du tu wanga thin em awangin adu thu chu soingam lovin alo je plata nima sila rin lo takmaya college san in ton le ta ka chuan tun chum chu chance an evemialin ti in ron pana a mai ro chu me chedang mutkor chau hanena a mu duna wang chuan akal son le ngal Kyosuke chuan zuin in soifia tuma ma se mailing chuan tap zoi chung hian tinge hetia ngai ngai zong nei to arenga engwangin nge me chedangi kopa ti ena zod leta chutia rilrunna taka acha wak chan chu Kyosuke chuan a she thiam lo hle a chan chu mailing e chuan aril ruput mang chu athup tlata chuan lama sa chani rilrunat pui le puitum anga insoin Kyosuke chu adik lo thuwa shil tawak maya Kyosuke po chuan chutianga mailing om chan chu she thiam lo ma se an boina chu alo chin fel tur thuwa shila chu thuwa soizo arwal che chuan ni khoshela wa omin step atang chuan alum thlazui damdoi ina aron har chwale nu chuan abula sa chani chu thlaphang takhian alo tap zoi zoya chana hlo thuwa shil mol bok chuti lai tak chuan mailing i aron langa
ma se rang taka kalle maya tumlai tak chuan sa chani chuan lo ti dingin kesukia thumhno la tura chwa loka du thua shila relo te chung chu lo ompui lok turin ange nani ina athom no pek thom sino ina lo sha chuan kesukia chu arun let le to ani ringin bang chu akeker kara ma se tu ma inan chan lawa wang chuan ama jok chu wa phein sa chani chuan nui sang hian alo loma damdoi ina kesukia a thua soi chuan sinoi chuan in pek pui ve ngalin kesukia thom no omna te chu zon ngai lovin alo hre chat chata sa chanila chuan ngai that lo na emo rin hlel na chang re nga shelo damdoi in lama chuan mailingin sa chani omlo lai chu in kesukia chu aril ro omreng hriat achak em chu azota engwanga rin omlo chung si a sa chani chu tel reng nge ani azo chuan kesukia chuan angoi deu wang nuwa a soi chuak ta ni ano panla ya changin apa in ngai zong danga kop thin chu a muzing hle a anu omlo vele me che sang shwai lu thinin atua ma chu awa mangai lem chuang lawa chu chuan kesukia chu mangai na ti vel arin lo tir pha ani ber nima sela anuna sa chani aron in lan che ro chuan a hlim mel le anun tlom takte anui mel pui soi lo lutuk te chuan athin lung sak tak chu atinem ta veka a mangai nge ni po ina in thrin ani ma se tu na ero chiang taka angai to aletin a mangai lo te chu a chiang ngam talova khatianga in ngai sakna le in po ton na te thil thar han ti chin du na te khan a ne zok ma nimaya a hria thuwa soyani lelama sinoi chuan kesukia run let hun chu lo nga grengin ni tin main an indai dan na bang chu akik thena chutia khohar taka om lai chuan ni kha chu a dan lo thlir reng tu a pasal kana me chuan ron kolin atna azo fel trep to thule arun ho the wa tur thu ashila sinoi chu hlim tak angalan tum ma se a phurte chiam lova a reaction chu a pasal chuan alo mu vek ti renga sheder si lo chuti lain kesukia chuan ngun taka in ngai to hnuwa thutluk na asiam ta a sa chani nena chuan odam dia hian in chen maya du thu chu asoita a ma se sa chani eroin chuti mai chuan apum theilo ril run na taka chap zoin in chena du chan chu midang wanga ni le ni lawa zot ve tange nge a kesukia po chuan atopa chinoi nena an inkar thudik tak chu soi vekin a ina sa chanin kondoma mu po kha ata nge ani thuwa soita veka chu vele sa chani ril run na lutuk chu chap zoin alaka aril ruput mangchu chan le tin om ngai lo nia alo hrial reng thin thu te chu a soi chuak veta a chuta kesukia chuan amita po in ngam lo chuan ka du che alom ma se ka mangai tak lo che in ka hriani atia chu thu chuan sa chani chu atina in damdo in atang chuan atlan chuak zui zana chuan kesukia thu soi te chu angai tu azui chara athin lung nei le tum chuan ale kha tur te chu ziakin engma reng azyak chuak theile chuang lova bultan tur ber chu shelo chuan thai chele zelin kesukia chuan engwanga then mai nge ani chu a hre thiam theimol lova khohar na le shil heina chuan tuamin amale ama chu atop tu ti in shil tumin an thalak te chu hala tum non on ona mangchia amang zuina sa hlebok chuti lain kesukia ero chu engma thlenglo ang mai na oma ahma ang bukin shinoi ina chuan pheile ngalin sa chani nena engkima puan thule an in then thu chu a hril tlang veka chuta shinoi chuan thong thosi in thiam lo deuh thosi hian min huat irengim ti ina zota kesukia chuan a huat lo tur thule engtika emo chuan an in then tho tur thu ina changa chumi hnu chuan a ngonga love bite chu engwanga siam nge ani zotin shinoi chuan ka shebik cha alole katai ni ti lantir katum po ani ma na ti ena changa apasalin atna azo fel cha thule arun le trep to thu soin hun enge mo chen chu kan in mu thelo mai theani ati a kesukia po chuan engma ti ala chak bik lo thu alo soi ve bok lelama sa chani thinlung ke chemek chu a thian pa le ama lo du tu ni bok mi fel le zezoi oi tak mai mako to chuan ni tin a thla ho thina chakta ka om tur te chuan fui thinin sa chani thu soi engpo mai chu do thei ta kena ngai thlak sak thina
ti chuan tlai khat chu a huai sen na som khomin in puan na tumani nima sela hun cha anei don chia tia kesu ke chu aron in lan le hlol mai si a sa chani ne an in biak na chukil khata tang chuan lo ngai thla in kesu ke chuan sa chani korlum thengil petura ron kalwang wang ni in a in soya khana thuwa soi nuwa kalme tum chuan sa chani chuan ti dingin okhur der chung hian kumruk chung zet kan in kopto a ma se kalo hre thiam tak ngai lo che ani ti in abula changa an tran tha theile theilo chu azota tun nuwa chuan ka hria thiam le zual theinan che thei top ka chwa to ang ati chuan ke chu ke ham hai chuan ngoi rengin a en top maya chuta sa chani chuan soizom zelin I chen omnu nen khan lo mudon to poni ula I hmangaih ti na ani chuang hleinem mitam tak ang thovin I ti swal ve palani maya ti in a hlena a led le phot chuan engki ma thei ngil vek tur thuat yama a hmangaih na phulo nima sila ami hmangaih tak ni boxi kyesu ke tan chuan niam taka ompo chu apoi ti lavani chuta kyesu kean kakianga I omrenga ni chuan ina tul zok dona sin ati po in sa chani chuan a hlimlo chu ama du thlan na siam turani thu ina changle maya tuma I hmangaih theilowa I in hria ani chuan hmangaih na omzia chu keiman ka zirte rang chetia shilin chumi zan chuan ati tak zia fianan anlo intiam to chu puitlina tumta a ti chuan ama phatsan tu abialpa nei let le nan a thianghlimna chu a hlan ta ni maktak main chumi hnuwa tang chuan kyesu ke mi zia chu adang lamin a hlim mel ta sota chuti lain sa chani ero thlaphan na le hlo thon na khura chuan alu thuk tial thunga abik takin kyesu ke mutpui thin chu tu dang nelovin a chen omnu nge yani ti a hria chwa nu phei chuan amanga a mudun ta zia an che swal lai chu a en lui lo ngai thinin atak taka ero a hlo na te chu engtin ma atilang ngai lawa kyesu ke nena an in mu apiang te chuan nui mel apului sham thinani